Oh, hello. E Pahruai, chibai le. Awi aw. Umm. Hei, i chanchin vel hi ka lo hria. I ram Oh. zia vel te. Ah, a ngaihnawm kan ti thin khawp mai i chanchin vela hi. Ah. Ni sela, i pa phei kha chu kha Kanglai pawl rang tlang dungah phei kha chuan i lasi zo lang hial te khan a han sawi a. Chutiang chuan in pa fa hi in han lar a nia pawl rang tlang dungah khan. Chuvang chuanin in chanchin vela hi han hriat chian ka chak riau mai a, zanin chu kan inkawm dawn em mi niang? Nia, inkawm ila pawi chuang hleinem. Amaherawh chu hei mite angin a sa ropui han kah te kan nei ve lem lo a, a hmingin ram te kan han vak a, sa te kan han kah ve zeuh zeuh hi a ni mai a maw? Aw, e khai, in ngaitlawm hle mai. Engpawh ni se la maw? Aw. Zawhna kan zawt nghal tawp mai che eng a han ti hluai ila, sa hi Aw, aw le. a hrim hrimin i chhinchhiah theih chin a. Nia, sa hi a chhinchhiah na tak hi ka lo nei ve lem lo a. Umm. Nia, a tlangpui awm ang te chu an hriat ve deuh rek ruak tho a. Aw. A Saki Sakhi hi chu ka kah tam ber a nih ka ring a, chuan Sakhi te hi chu sawmli sawmnga vel te chu ka kah ve lo maw ni le chu ka tia, chuan Saza hi ka kap tam khawp mai bawk a, a kan tawng uangpui chang lo ila min a kan thiante nena hetia kan ram vah thin chanchin te kan han sawi ho pawh hianin a saza ringawt pawh hi sawmnga chu i kap tling ang a min tia amaherawh chu a ka kap tling em em lo deuh ang a sawmnga te chu ka intia maw mahse tian hmanni deuh kan ti ti ho naah pawh khanin kan kan han chhiar deuh dun dun a, awlsam deuh kha chuan saza bik ringawt pawh hi sawmthum paruk lai kha chu kan chhiar thei mai a, a sawmli chho vel bawr te chu ka kap veng a ka inti deuh a saza pawh hi maw. Chuan heng sanghal te, nghal rual te leh nghal chang hi chu ka kap tam lo a, paruk chauh ka kap a. Chuan savawm hi a hmingin pahnih hi chu ka kap ve a, a kah ah chuan chuan heng sathar tih ang reng te a tlem a zawng te chu kan han kap ve bawk a. Chung vel te chu tin Keite hi pakhat hi chu kan kap ve a bawkin a, chung vel te chu ka kah tlangpui hi a nia, a zat te lo chhinchhiah ve thlip thlep ziakin a lo awm lem lo a, a nachang te kan lo hre lo a kan han ram vah ve thin hun lai khan maw? A za za bawr te hi chu ka kah ve lo maw ni le te chu ka inti ve E za chuang daih deuh a maw? I kap hnem hle mai. Eng pawh ni se la maw? Aw. A sa lampanga kan luh hmain eng emaw in ram chhuah ni khua vel te pawh ni se la, tin i sa chatna hmun te pawh ni se la, in kalna vel pawh ni ta se la. Chutiang angah chuan eng emaw thawm maksak ang chi han ti mai ila, huai kan tih ang chi te, chau tel chi kan tih ang chi te, hetiang tawn tawn te i nei ve, i neih chuan min han hrilh dawn em mi nia? Aw le, nia, a hetia a thil maksak tak tak ang te hi chu han tawn em em chu ka nei ve lo nang a, amaherawh chu a hminga ram te han vak thin ni ve na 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 chuan a han mak sak deuh te hi chu han tawn te hi chu kan lo nei ve a. Vawi khat chu eh kan khaw kan khua leh hliappui inkarah hianin eh leisang hnar kan tia. Eh D DO tuikhuah hi kan tia chumi kang kang kan changa thian ho dun pathum lai kan nia. Tah chuan kang fulah hianin sih a awm a, chu chu tun hma chuan sa hian an tlan thin a maw? Chu chu a tah hianin kein ka lo chang ange ka tia chu ka thiante pahnih phei chu tunah phei chuanin eh pakhat phei chu Presbyterian ah hian Kohhran upa a ni tawh a, pakhat hi chu Aizawl lamah khanin nupui fanau neiin a awm ve thung a. A, an hming te chu han sawi lan an duh kher lo mai thei a, sawi lang ta lo mai ila. Chuan a silai rik na lamah kan inpan mai dawn nia kan tia, chuanin kang fai vek chhunga mi sih kha ka chang a. Tian eng emaw mit khap kar lek ang a niang a, kan hawi sawn hlan khanin ka chhak awih tlan sih zawl bakah hian awih tlan deuh hlek kang fai vek tho hi a awm a. Tah khanin zuk zuk chal kha a ka hmuh dan a nih chu ka hmuh dan kan sawi ang a maw? A rawn ding luah mai a. A rawn kal ka hmu bawk si lo a. Khatia kan hawisawn zeuh chhung khan lo ding ta reng mai chu ka mit vai a niang a, khatia ka mit te kha chil kan hnawm a, kan nuai thin a vawi hnih vawi thum a ding reng mai bawk sia a, ka mit vai chu i ni lo. Khatia ka kap a, kan kap chu a tlan chhia hmuh tur awm bawk si lo, a tlu hmuh tur awm bawk si lo. Ka hrilh hai khawp mai a, ka thiante chu an rawn chhuk ta, kap thlu em an rawn ti a, eh a mak lutuk kha, khati lai khanin sazuk a rawn ding a, ka kap a, a tlan bawk si lo, a tlu bawk si lo, amah hmuh tur awm bawk si lo, eng nge a awmzia pawh ka hre lo. Ka tia ka thiante chuanin a, khawimaw i kah hmun chu en teh ang, a hnu te pawh en teh ang an tia. Kan han en a, sazuk hnu hlui em em mai hi a lo awm a, a a va han mak i u kan ti kan ti mai a. Chuan awi pang deuh a nih avang khan kang fai vek a nih vang khan Khami leiah, leiah khan silai mu kha a lut ngei ngei tur a nia maw? Silai mu hnu hma kha hmuh tur hi a awm lo reng reng bawk a chu chu a a mak kha kan ti tlang ve ang reng khawp mai a. A chung te chu thil mak ve deuh mai chu a nia. A eng nge niang aw te kan ti ta vel mai mai a maw? Hetiang Chuan kan han ti a hi maw? Umm. Sawi lawk ang a. A tawngtu tan lo hi chuan awi hi a harsa thin Umm. mai a Ni e. Lai a ti. Han sawi chhunzawm leh rawh le. Umm. Aw chuan thil pakhat a fiah a lo ila chu A ram mite pawh an niang tih ve theih tur hi ka tawn leh pakhat chu sawtah Luangpawn nena kan inramrina chhimchhawng kham kan tia chungah chuan kan ram vak ve thin nasa khawp mai a, riak te hianin kan ram vak nasa thin khawp mai a, tah chuan riakin kan ram vak a zinga ka ram vak kha a a hmeichhe rawl a nui awr awr ang hianin ka hria a, eng nge mawni heng laia hmeichhia te rawn nui ta awr awr chu ka tia a a ka fiah loh chuanin a dik lo ang ka tia chuanin a eng pawh ni se kah a tul a nih pawn ka kap mai ang ka tia ka veh phei pah a kah inral ring deuh chuan chuan kan veh phei a kan kal hnai a kan hmu chu ih safia. Safe pahnih hianin a nu a nu hur hi enge chan zawk ngaizawngtu zawk kan ti dawn nge ni chutiang nih tum chuanin an lo chhaih hi a lo nia maw? Kha kha amah khi ka ti khawp mai a, anmahni ka Kher awr ang te hian an ti thin a, in hram dan a lo va mak ve mawle, fiah lo chei la chu mak sak deuh sawi a sawi theih turin nih hi mawle ka tia maw, Safia hianin mak sak deuh deuh hianin thil hi an lo Thiam a nih hi mawle, ka tia chu kan fiah takah chuanin mihring nui awr awr ang nia ka hriat kha. Safia, safe hur inzui an iang chu berin a, chutiang chu an lo nia, chungte chu kan thil tawn a nia. Tin, pakhat kan sawi leh anga Zopui kan tia mawmrang ngawpui Ah khian tun hma chuanin riak khianin kan ram vak nasa thin a. Kan riak ngawpuiah khanin zan dar riat chho vel bawr a niang a, tiangah chuanin sanghal nghal rual hianin thing chang rah ih hei hrum hriau leh thal kan tia mawm rang ngawpuiah khian an tam a chung chu nghal rual te hian an duh em em thin a. Kan chang a chuan a ka bul ka channa bul thingkung buk hrit a rawn che leh luai luai thin a a eng nge mawni chu ka tia thli thaw bawk si lo a torch light hianin ka han chhun a engmah hmuh tur kha a awm si lo a chuan ka ti thim leh mai a chan pangai khan ka chang leh mai a a hnu rei vak lo ah khan a rawn nghing leh luai luai thin a kan light pawh khan engmah hi hmuh tur hi awm ngai si lo a chutiang chuan vawi thum a rawn tia a vawi thum na kha chuanin a nuam kha ka ti ta chiah bik lo a, chuan kan buk lam hawi chuanin ka ṭin san ta, ka haw san ta, khang kha chu enge a niang aw thli thaw bawk si lo kha kha ti tak mai a, thingkung rawn ti che ta luai luai mai kha chu a mak chu ka ti ve ang reng khawp mai a, khang vel te kha a kan thil mak han tawn ve deuh te chu a ni mai a. A ngaihnawm hle mai a. Engpawh ni se, kha lam kha chu in duh tawk dawn ila. Savawm hi engzat nge i kah hrim hrim? Savawm hi ka kap tam lo khawp mai a, pahnih chu ka kap ve a. Chu pawh chu mawmrang ngawpuiah leh Luangpawn ram chhimchhawng kan tihah sawn a nia. Mawmrang ngawpuia ka kah kha chu a kawlh ve ang reng khawp mai a. A ngaihnawm ang chu. A hrum hriau tlan ka kap a nia. A kung hrum hriau thliak kha a kung hnuaiah ka veh phei a, a kung bul atang hianin ka kap a, ani a zak dawh tak hian ka han kap a, a rawn put thla pur pur mai a, rawn put thla kha le rawn thlen hma khanin ka lo kap nawn leh hman a maw? Chuan a mi bei ngam bik em lo a, a tlan thla a, ka thian te khan ka silai thawmah khan an rawn kuk a, a hei savawm ka kap a, ka kap hliam a, a vawi hnih ka kap a, a nak viau turah chuanin ka ngai a, a meizial te han zuk san ila chuanin kan chhui dawn nia ka tia. Meizial kan han zu vang vang a, kan han zu zo va, kan han chhui a. A a kha hi a khawng bup bup mai a. E a kawlh ve ang reng a ni maw kan tia chuan a tlemin in nghak leh deuh teh ang kan tia kan nghak leh deuh a tikhanin kan han chhui leh a a mi seh kha a tum khawp mai a thinin a amarawh chu min rawn seh kha chu a ngam bek bik em lo a chuan kan chhui a keiin ka chhui a ka thian ten ka hnungah min lo veng a min seh chu a tum ve khawp mai a hnu a lo rul chuk a eh a hnu lo rul chuk kha keiin kan chhui zar zar kha hnu rul chuk tih kan hre si lo a chuan kan ka hnunga mi ka thiante khan khai chaka kha awm a nia an tia mahse eh hei puk deuhah hianin thu thu tung deuh ur mihring thu mihring kan thu tung deuh a tiang anga bang kan ngheng ang deuh hianin thu tung ur hianin a lo thi a maw chuan ah Kan han hmu a lo thi lo se chu min rawn bawh buai nasa dawn khawp mai a, a khang vel te kha a ka savawm kah kan han chhui chanchin te chu a nia. Tin, chhimchhawnga ka kah kha a hlauhawm ang reng khawp mai a, a kha chu. E, a bul thu deuh atang min han hrilh teh a ngaihnawm thei em mai. Chhimchhawngah sawnin Luangpawn nena kan inramrina ah hian kan riak a thian dunin chuan ka thianpa phei kha chuanin silai pawh a keng ve lem lo a. Ka hnung a zui a, chuan ramvak kha a inchhung dung chen vel hianin eh ka kal hmasa a, chuan hrang hmun hi a awm a, kei phei chuanin ka lo hmu lo a, ka hnung daih atang khan faifuk hianin kha i chhaka kha sa awm a nia hi a rawn tia. Kan hawi chho tut a, mi seh kha a lo tum viau a niang kha. Chuan kan inhnaih khawp mai a, kan kap a, a ka van neih a siamin nge kan ti dawn nge ni, ka silai kha tlawlh hlauh mai a, chuan ka silai an tlawlh kha a mi rawn din ur mai a, mi rawn din tak mai kha a chal darah tak hian ka lo kap a, a a rawn let thla ta, mi rawn belh dawn a, tlemin pen hnih thum vel hi ka lo tawlh sawn a, a ka silai kha chu tlawlh lo se chu kan insual buai nasa ang reng khawp ang kha kha chu a kan han te a ka hlam li chiah chiah a ni ka dinna leh a savawm dinna kha maw kan inhnaih ve ther thawr khawp mai chuan Kan sawi zel rawh le. Ah savawm kan kah leh pakhat chu keimah kah a ni lo va, ka thianpa kan kan ram riah tho a ka eh ka thianpa kah a nia. Savawm ah eng hun vel nge niang aw August thla August thla tawp lam vel ni ta in ka hria. Zo lamah khian Bualzau ramah Bualzau ram kan tia tah chuan saper thliah hun lai hi nia. Saper kha thliak nasa khawp mai a savawm hianin a tukin zing chu sa chang loin savawm hi eh i pel teh ang u. Ka tia a ni e an tia ka thiante khanin kan chho kan la inthen darh lo tih khanin kei phei chu saper kung bulah hianin ka lo ding tawh a a saper thliah kung bulah hian ka thianpa khanin faifuk hian a. mi rawn hui a, ka chung lam kha kawk a, chunga kha awm a nia tia kap rawh ka tian kap a, a huk tuar tuar mai a, a rawn tla kha a silai hawlh chilh hianin ka lo kap a, kawr te ah tlan thla kan hual bet a, vawi ruk kan kap a, a thi hlei thei lo a, min huk khum tuar tuar mai a, chuan kan a tlan chhia a tawpah kha chuanin a tihianin chhui zui chho ila khilai lawkah khianin kan nang ching mai ang a hlauhawm hleinem kan tia kan chhui zui chho a ka thianpa in ka lo veng ang cheng a chuan nangin chhui la a tia tun hma chuan zo lam kan tih khi tlang dung khi a hmu trau hmun pik vek khi a ni thin a. Tah chuan kan chhui lut a, nuihzat thlak ang reng deuh mai chu ka kun kat kat a, hau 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 a rawn ti a, min rawn bawh chu hling a tam si a, chet hleih theih hek loh a, kan nui nasa ta mai a. A ni, mi rawn seh ngam bik em lo a, a let leh a. A tih dan mai mai chu kan ti a, kan chhui zui a, kan kah nasat em avang khanin chirhdiakah te hianin a inbual a, a thi thup tum khanin a thup hlei thei lo a, a hnu hi lo rul chuk thin a, chhui a, mi hi chu lo seh ngam bik em lo a, amaherawh chu kha chumi chu kan man ta lo a ni, a pik lutuk a kan eng emaw tih tih khanin a hnu kha kan ti bo a, kan hlauh a kan man lo ta tlat mai a. Aw, a uiawm hle. A uiawm ang reng khawp mai a. I rin danin sum engzat vel nge a nih rin? A, ka mi kha chu sum nga vel a nih ka ring a maw, a lian lo a len chu. Amaherawh chu A kawlh chu kawlh ve ang reng khawp mai kha mi tuma kan kah kha chu maw? Aw. E, a van ngaihnawm thin em. Engpawh ni sela, a savawm line ah kha chu in kalsan leh dawn ila. Umm, aw le. China a keite in sawi zeuh a kha han a sawi lan kan deuh a. Engpawh ni se keite i kah dan chanchin vel kha kan sawi hmain Sapui, hei aah sapui han ti mai ila, keipui a ni. Aw, aw. Hetiang ang chi te, a hnu ang chi maw, aah keisen kan tih ang chi te. Aw. Hetiang ang ho hi han tawn fuh te i nei em? Ah, ah keipui bik a hi chu kan thian dun tho in ah Kan lo ah hianin kan feh a, ka thianpa in silai te keng mai mai teh tlaiah zawng riak te kan chang haw anga tia a nia mawle ka tia chuan ah aw kan let leh lawk anga chumi hma chuanin zing karah zing karah hianin vauah hian thang ka kam a, ka zuk en a. Ka keipui hnu hi thar em em mai hianin a lo a lo awm kung mai a, kan thlawh laiah hian en teh hei keipui hnu nih hi a lian a nia. Ka tiang hetiang ka kut phah hi ka khap a, a leng hal hal a ni ka kut phah hi maw? Sumruk chu A ni ange a tia ka pa in. Aw, a dik ang chu chu. Chuan kan hnathawk bang chu kan lo hnuai hi kham a nia kaipui kham hnuai kan tia zawng hi an riak thin a, zawng riak chang tur chuanin kan lut thla ta. Chuan zawng ril rawn lawi a hun tawh a, a thim tawh a, zawng an rawn lawi si lo a, a helaia sakei kha an hlau deuh aniang a, i haw mai teng a ka tia kan haw chho kham chung kan han lawn chho chu ka thianpa hianin Uhmm, a va rim che ve. A tia, a sakei rim tih kha inhrilh kan ngai lo ve ve a. A, a hminga lo ram vak thang na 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 chuanin sakei rim hi chu a na khawp a, rim chhe khawp a. A thim si a, kan bul lawk maiah khan a awm tih kha a chiang si a. A chu mi tum chuanin A, a nuam lo chu ka ti ve ang reng khawp mai. Eh, hei sapui nge nge hi zawng an hu hang hi lo na khawp mai a, an ha hum ringawt ah pawh hian. Engpawh ni sela, keite i kah dan vela kha min han hrilh dawn em mi nia? A tir deuh atang khan in min han hrilh. Aw, aw le. A ngaihnawm thin em mai. Umm. Mawm rang ngawpuiah tho a nia, sakhi hi ka chang a, chuan a rawn ri phei thiap thiap a, a eng nge mawni chu aw ka tia, ka hnuaiah hian a rawn kal phei a, a rawn kal phei a ka lo en reng a, a ka channa hnuai tak maiah hian a rawn thu ngat ngam a ni, a keite kha chu. A en pawh hi mi rawn en duh lo reng reng, a i va han luh lul mai mai e awi tih dan chu ka tia khawl thun SCG kan tia chu chuanin kan kap a let a pai nawk nawk mai a piah lawkah khanin a va tlu reng a, a hawn phei chu kan hawn lo a, ei tlak a nih loh vang khanin hawn enah khan ka en lem lo a, ram hnuaiah khan tikhanin kan dah ta mai mai a. I ti ui awm mang e aw ka ti a vun vel a lu vel te. A keite te hi chu ka chang chhuak ang ve fo thin a, sakhi han channa ah hian ka en ah te hianin kan lo en lem lo a, sa ei tlak a nih loh avang hian maw thinin a. Ani leh i kah chu sum engzat vel nge ni i rin? A, hei Mizo pa ina ui chal tiat kan han tih ang maw? Hetiang ang vel hi ni. Hetiang ho hi zawng an hlauhawm riau mai a. Ani Chuan aw han sawi leh rawh han sawi rawh. A keisen kan tih ang hi kan phai lamah ka sakhi chanin kha a huai sar ve khawp mai ka tia kha keisen kha leiah hianin ka chang a behlawi tlan hi chuan ka thutna kha ka duhthu sam lo em mai ka tia kan insawn kha. Ah mihring sa sakei lam chi ina eh an sa pel an sa pel a an lo veh hian an zia an lo thup theih zia hi a mak khawp mai ka tia. Min rawn seh ngam tak tak ang nge chu ka hre lo va, ah min rawn veh kha ah Hnim pawh hi a awm teh vak lo buh ahna ah karah khan ka en reng si khanin ka lo hmu reng reng lo a khatia a ka tanna duh thu sam lo em mai tia kan insawn kha a mi tuar ngam ta lo deuh nge ni a tlan ta phut mai a e i va huai sar reuh ve aw ka tia. ah ka kap lo a chu pawh chu kah phei chu chung vel te chu a kei te ah chuan ka tawn an nia chuan kei ah lian ve a sumli kawl sa kan tih ang vel hi chu ni ve anga kan nghafuan venin ah sangha hi kan rep ve dal mai a nghafuan hi chu chu ah torch light te kha kan lo keng lem si lo a rawn ei hi a tum a, ka thian thian dun pathum kan nia ka thiante pahnih hi a ram vachal lem lo ve tak mai hi an nia, an muthilh tawh hnuah a nia. Ka kaihthawh chuan an hlau ang tih ka hlau si a, a kan min vel min vel mai a, a a chu pawh chu a nuam lo ve duh ang reng khawp mai a zingah awm tawh loh hnuah a nizan chu ka kaitho duh lo cheu a, kan sangha rep hi rawn ei a tum a min vel zankhua deuh titih mai a ka tia chungte chu a sakei lampangah te chuanin kan eh tawn ve ang te a lo nia. Umm a ngaihnawm thin hle mai. A sakei lam kan han hrut chho tawh bawk a, ah sangha lamah in lut chho dawn ila nichin khan kal chang kha engzan ka kap i tih kha? Ah a hming chuan paruk Khi chu nghal chang bik a hi chu ka kap ve a maw? Aw, a nghal chang bik line a kha duh leh han sawi hmasa ila tiraw? I kah len ber a kha in beih dan chanchin vel a kha a tir atangin min han hrilh leh dawn em ni nia? A ngaihnawm thin em ai. Nghal chang hi nghal chang kan han tih bik a hi chu sum ruk Chung lam hi nghal chang kan ti deuh bik tlangpui ta, a ngho te pawh han lawr ve deuh tham chin a hi maw? Ka kah ka kap lian lo khawp mai a, ka kah len hi chu sum sarih hi chu ka kap ve a, chu chu ka kah len a a ni ve mai a. Vawi khat chu sawmi Kan khua leh hliappui inkarah sawnin leisang ah hian thlawhhma hi a bing hianin in hnih in thum vel te hianin an nei a, chuan kan ram vak tur kha thlawhhma nei pa khanin a khiti laia kawl bahra khi nizanah an nawr thar a. Ah ram vak loin eh i chang mai ang u hmiang a tia e, a tha khawp ang chu chutia ni te chuan ka tia nang ah han chang la, ah i peih tawk han chang la chuan i peih loh hunah keinin kan chang ve chauh dawn nia an tia chuan kan makpa hi a lo ram vak ve tho a, a ram vak haw khanin thlamah e ka lo nghak ve ange min lo tia min lo nghak ve a, a nuihzat thlak ang reng chu kan a lo neitupa kha a tawng mawi lo ni lo sela tun hma thil a nia, a tun hma thil te kha chu a nihna ang khan han sawi mai ta ila. Zu hi a lo bilh a, e hei salu lawmna tur ka nei a nia a tia. Ka sa chang lo nghak ka thiante khanin a lu ka lo lawm lawk e an lo tia. An lo kam nam deuh tawh kha an lo ti ti tui deuh thin a, an han ti ti awkisan deuh kha chuanin a rawn chhuah tum hi a reh hmak zel mai a, kei ka kah loh chuanin a ka va han hau nasa dawn cheu e aw ka tia ka insawh ka insawh mai a, ka chan hmun atang khan chuanin le a kan van neih lai te hi chuanin sa hianin min rawn pan ve mai a tichuanin kawl bahra kha a rawn tep ta chup chup mai a, ka va kap a, kap lum thla ta tup tup mai a, ka silai rik rual rualin a tlu em a tlu em a rawn tian rawn tlan chhuak a ni rui kam nam deuh tawh ha a tlu e. Mahse hei lo la hnaih lutuk lo ula nghal chang a nia, a la thi chiang lo a nia ka tia kan han en deuh vang vang a, a a hlauhawm tawh lo ve, rawn phei rawh u ka tia kan han bel chiang vel a. Sum sarih a lo nia chu chu. A nuam ve duh ang reng khawp mai Nghalchang sum sarih chin han kah hi chu maw. Tichuan Zo puiah tho khian kan ti leng a, Zo khi kan ram vah tamna ber thin a nia. A thian ho pathum hi kan riak a, tlaiah hian sanghal rual thingsemim tlan, thlawh bua ah hian thingsemim hi an tlan a. I zawng ila kan tia. An lo chhuak hma ang reng khawp mai a, dar khat vela kan kal kha an lo tla mawlh mawlh tawh kha kan va ti tlan a. Aw, a va han pawi em ka tia. A, eng pawh ni se tun tlai chu sakhi te hi hei a hnu te awm ve tho a, tihianin lo thu ula kein khitah eh ka han zawng nge chan tur ka tia tun hma a ka lo chan fo thin thal kungpui lian deuh mai a tlan duh deuh mai thin hi ka zuk en a a hnu hma kha a lo tha khawp mai a a kung kha len em avangin eh kawr te ruam a zar lehlam kawr te ruam a tla kha a sanghal a khan min lo hmu mai bik lo a. Nghal chang sum sarih lai mai hi a rawn tlan dawk zawk mai a, ka lo kap ve pup nghal a. Tichuanin a hemi eh a nak a nak nemah hian ka kap a hetah a nghawng bulah hian a tlang a. Let nghal tawp mai chu pawh chu ngal chang rawng sei zet zawt thi a nia. Nuam ve duh khawp mai chung te pawh chu. Thin ngawt tak. Chu chu sum engzat nge a ni i rin? Sum sarih sum sarih a nia. Chuan Zo, Zopuiah tho mawmrang ah tho hianin eh Ngalpui hi kan hual a, riakin kan han la lo mawle. Chu chuanin eh kan nu te pawh hi ka hruai a, chuanin ka thiante ho pawh khanin an nupui te an hruai a, kan nupui te nen kan han riak a, riakin kan han la a, chuan Kan haw lamah kan zinga kan upa ber khanin a haw kawng te pawh a sa ram vek a nia, sa pel pah kan nia tia chuan khimi mawmrang ngawpui han luh dawn ah khianin an lo intalh ngek thut thut mai a. Ah kan upa ber khanin nang va veh ta che a tia a chuti tur em maw ni le nang a pasal tha zawk te chuan in va veh la maw le ka tia a nang in va veh rawh khai min tia a min hnawn tak deuh tlat ah chuan ka va ve a chuan khami tuma Ka kah loh zawk kha chu a lian awm mang e aw ka tia tun hnu thleng hianin a ka la ui a an rawn tla tla chho hi a rawn an bual an inbual zo kha a ni bawk a buang thung mai a. A, ka zuk hmuh dan tak kha chuanin sum riat hi chu a ni ngei ang ka tia. Khami kha ka kah zawk a nghal chang zawk a khanin a rawn phen anga kha kha ka zuk hmuh kawp nge niang aw ka tia. Kan kap a, an tlan darh huk mai a, tichuanin a tlu ta mai si lo kha a leh ral leh lama min nghaktu ka thiante ho khanin a tlu em a rawn tia, a hei kah thelh chu ka inring si lo a. Mahsela a tlu lo tlat mai a, lo phei teuh a ka tia. A khuti lai mi khu ka kah a nia, a lian khawp mai a, sum riat lai a tin ka ring a ni ka tia. Amaherawh chu a khami a sum riat zawk a zuk kah tum khanin kha a te zawk a nghal chang zawk a khanin a lo phen khami kha a nghal chang zawk a kha ka lo zu kap hi a lo nia. Chuan a hliam kha kan han chhui a, a kan nau pakhat hianin a hliam chu keimah ka kap ve duh tawh ania tia a a na em a a kawlh Ang reng khawp mai a kha i pawh kha min rawn bei a tum kha kan nau khanin a lo kap a darah hianin min rawn bei hman ta lo va, a kap thlut a, chu pawh chu sum ruk tha zet zawt pate sum sarih kan han tih ang hi nia. A nuam dawn hle mai a. A hlimawm ve thin khawp mai. Umm, a van ngaihnawm thin em aw. A ni le maw han ti hluai ila. In ram chhuanah hian eng emaw rulpui saphai te pawh han ti ila, rul ngan kan ti ang chi te, hetiang ang han tawn ang chi te hi i nei em? Rulpui Aw, rul ngan hi chu a ka that Ve nual mai a, pahnih pathum hi chu ka that a, a tin thah lo a han hmuh kal lian tir te pawh hi ka nei ve nual mai a, rul ngan hi chu vawikhat chu lei sang hnar kan tia chutah chuan a lian ve ang reng khawp mai a, no naupang ban rek tia vel hi chu a niang a. Tiang chu ka sat hlum a, ah rul hrim hrim hi kei chu ka hmuh tawh chuan eh thah tum chi hi ka nia, rul hi chu ka that engah mah hian ka ngai lo tin ah rul chuk hi ka haw lo a maw? Eh pahnih pahnih in min chuk tawh a rul hianin eh ah hei Taiwang seh an tih ang vel hi chuanin ah a thip ve vet vet a ni na lo der chu a ni lo a maw? Ah a thip Taivang seh ang vel hi chu ni veng a, chutiang ang vel chuan na chu ka ti ve a. A rul hi chu ka that tam khawp mai a, tin saphai bikah erawh hi chu vawikhat khumi hliappui bualpui tuna hliappui ni ta maw? Ramah khuan dampui an tia rua rawtam hi kan chang a, sanghal nghal rual hianin an tlan khawp mai a. A ka chhak lampang atang hian a rawn lung hi a rawn ti tla ur ur mai a, eng nge mawni chu aw ka tia ka han en thin a, ka hmu mai lo a, a rawn ti thla leh ur ur thin kha min ka lam pan hianin a rawn chhuk zel a, kan inhnaih tak deuhah khanin saphai pui hi ka han hmu ta. A saphai a ni reng mai a ka tia, a pa sawi a chawn puar tia zet zawt hi chu a ni ve ang a, amaherawh chu a eng atan mah teh vak khan kan ti lo nen khanin tikhan kan kal liam tir ta mai mai a, ramhnuaiah chuan Chu chiah chu a ni saphai chu ka hmuh ve ni. Umm. Ke chawn tia te vel te chuan in sak Aw, chawn puar tia vel bawr chu ni ve ang. A ni le Safia hi i kap em? Aa, Safia hi chu a sa te ei tlak lem lo a, a kah tlak ah hian kan ngai lem lo a maw? Aw. Kan hmuh pawhin kan kal liam tir mai mai zel a. A ni le, eng emaw hei ngau kan tih te, u ngau kan tih ang chi te. Heng ho hi zawng an mak khawp mai, heng ho hi upa ten an sawi a, lungleng hian an thi ve thei tak tak e an ti a. Thenkhat phei thusawi ka hriat ah phei ka chuanin a no pawm kha kap a ni awm a. Ami a kah tum khan ramva hi ka bansan phah e a ti hial mai a. Hetiang ang chi zawng no no pawm ang chi han kah hi i nei em? I rilru hneh deuh ang chi te hi. Umm nia. Khawngaih deuh tum ang chi. Umm. Zawng hi chu ka kap hnem ve khawp mai a. Ah sa takah te kan lo chhiar lem lo a zawng te hi chu maw? Zawng hi chu ah ka kap hnem hle a ni tih khan duh tawk mai ila a tha nge ka kap hnem khawp mai a. A ni le Sazuk hi engzah ni ka ang? Sazuk hi ka kap ve miah lo a maw? Ah Sazuk hi ka kah ve tur a ni lo aniang a hi ka ti thin a. A chan te pawh hi kan chang ve zeuh zeuh a, a chan te pawh hi ka chang chhuak ve thin a engemaw ti tak hianin A, kah loh hianin ka chhuah leh thin a, sazuk hi chu ka la kap ve lo. Umm, e, a ngaihnawm thin e. Engpawh ni se, saza kha i kap hnem khawp mai a, khang i saza kah zingah khanin eng emaw i kah dan chungchang vela a ngaihnawm tur china kha min han hrilh leh dawn em ni nia? Awle. Ngaihnawm thin em ai. Nia. A a bul tan nan chuanin kan nu nena ka kah kan sawi hmasa ber anga. Awle awle. A nupui te ramvahna hruaia hlawhtlin pui sakah pui hi an Tam lo viau awm ang e aw ka ti a, kei chu kan nu hruai hianin saza hi ka kahpui ve tlat thung a, kaipui pham hnuai kan tihah bawk chuanin kan nu nen hianin hrui zik thehin kan ram vak a, hrui zik kan kheh kha kan hlawhtling ang reng khawp mai a. Chuan kan nu bulah khanin a he ti lamah hianin i haw kual teng a sakah tur te an awm takin ka tia an saza khi an lo awm a kan ti tlan a ni. An khek tuar tuar mai a ka han ve ange tikhan lo awm rawh ka tia kan nu kha ka han ve a saza kha nupa an lo nia. Chuan a ka han pakhat ka han ve hlan khan pakhat zawk kha kan nu bulah hianin a lo kal a, a kan nu kha a lo che ngam tawh si lo tih tlan a lo hlau kha. A Ngawi reng mai hianin a lo awm a, chuanin pakhat kha ka han ve a, a lu chiah hi a lang a, a lu tak khu zu tum ila, a fuh chuanin a tlu tha duh nge nge ang chu ka tia, ka van nei a siamin a chal darah tak hian ka zu kap a, a tlu ta kan nu nen chuanin tichuanin Ah kan a khaw kan thiante kan pun a, ah a nuam nupui te sa han kah pui chu a nuam duh ve ang reng khawp mai a. A hlimawm dawn em mai a van ngaihnawm thin em aw a han sawi leh la a dang i kah leh teh. Saza hi ni e. A mak khawp mai a mi hianin a sa tuar chhel a ni. Ih sa thi har tak a ni hi an lo ti thin a, a dik pawh a dik ka ti ve viau tho a. Amaherawh chu a ka van nei vang te pawh a niang a, a ka kah hi chu a kan kap thlu mai zel a. Chumi hma chuanin thil pakhat sawi ka duh chu. A sa te kan vanneia kan kah ve theih lai thin kha chuanin sa ka kah tur hi ka hre lawk thin a maw? Chu chu. Chumi ah chuan min han hrilh phawt teh engtia in nge i hriat lawk theih dan a kha. Umm. Ka mumangah hianin ka hre lawk. Thina sa ka kah dawn leh dawn loh hi. Vawi khat chu a ka nu leh ka pa bulah hianin sa ka kap dawn ka mumang a tha a nia ka ti a, ka nu hianin vawi khat mah sawi chhuak tawh reng reng suh, i sawi chhuah leh chuanin i mumang i nei tawh ngai lo ang min ti a maw? Ta tang chuan ka sawi ngai tam miah lo a, ka mumanga ka kah tur ka hriat lawk ang hi. Vawi khat chu kan thianpa hianin a inhnuaiah hianin arbawm hnang hi a lo tah hauh hauh mai a, a a hming pawh han sawi la a pawi lo turah ngai ila a u Rinmawia kan tia na arbawm hnang hi lo tah a, Lawka rawh ka hnung rawn zui rawh, saza ka kap dawn a nia ka tia a, ka rawn zui ang che a tia an insiam tum kha a arbawm hnang tah kha a ka kah tak tak kha a ring lo deuh nge ni a ngawi ngawi rawh ka hna a lak loh em mai nangmahin zu kal mai rawh a tia aw. Ka kap dawn tin a mawlh mawlh a, min zui duh lo a i inchhir lo ang maw ka tia, ka zuk kal a, sawmi kan khua tawp ah sawn bel lei mual kan tia, bel lei mual mawngah hianin ka zuk kal a, kan khua tang hianin kem hnih vel aniang a ka zuk kahna kha a hnai khawp mai, ka zuk kal vang vang a, ka zuk kap a lo ding a, ka zuk kap a ka haw leh nghal mai a, a arbawm hnang tah pawh chu lo la zo hman lo a, a kha i rawn kap tak tak alaw a ti a, a aw ka kal dawn ah pawh ka kap dawn ka hnung rawn zui rawh ka tiai duh lo alawm ka ti a, a inchhir khawp mai a, ka zuk awlsam ang reng sia. Eng chuanin sa ka kah dawn hianin a mak khawp mai a, mumang hi ka nei thin a. Saza hi nia han kah a hlauhawm deuh a, kha kha chu a hlauhawm khawp mai han tih ang hi chu tawn em em ka nei lo va, amaherawh chu vawi khat erawh chu chhimchhawnga kan riah in sathar ka kap a, chuan a la hma ang reng sia a dah ila a dang tan chan ila tichuan haw lamah kan la mai dawn nia kan tia thian dun kan nia a thian dun pathum lai kan nia kei inti lai hianin a ka lo thu ve mai mai ange tawh in a hnai lamah hian ka tia saza patal hi rawn kal a ka lo kap a. Ah, ka hmaah hian a rawn bawk. A darah tak hian ka kap a, a dar ruh ka kah chhiat avang khanin a tlan thei tawh si lo a. A rawn bawk a, a kawlh ve khawp mai a, chumi chu ka han kah nawn leh ka tum kha, ka silai kha a kartut kha a tang tlat mai a, a hawlh Ka silai kha ka ulh bung thei reng reng lo mai a. Chuan ka silai ka dah a, lung hi ka la a, lung hi ka chawi a, ka zuk deng thin a, a hnung zangah hianin den nat kha har khawp mai a, ka zuk hnaih deuh kha chuan mi sik kha a lo tum thin siak, a an ki te a tha sia saza chu, ka zuk hnaih lutuk ngam chiah si lo a. A tawp a tawpah chuan ka silai kha engtin tin emaw khanin ka ulh bung thei ta. Chuan ka kap hlum ve leh ta. A ka van neih lai hi chuanin tlai khata pahnih han kah te pawh hi ka nei ve a thinin a. Pahnih han kah chu a nuam dawn mang e. A ni zawna han kah te pawh hi ka nei ve nual a. Vawikhat chu Kan riah thoin chhimchhawngah sakhi hi kang kan chang a, sakhi hi ka kap a, a thi pheng phung mai a, khatia kan kap silai riah khanin ka thlangah hian sathar hi a rawn khek Vak vak mai a sathar chu ka lo kap leh a, kham hnuai a tla thla a, a lian zawk deuh na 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 chu ka tia sakhi chhui lo chuan sathar zawk chu ka chhui thla a, chuan a kham hnuai leh ah chuanin a tla tlang a, a hawrsan phawt ila chawi khamah thiante nen a chhui zui la tha ang ka tia. Ka thiante khanin ka silai rih khan eng ngei ka an tia a sakhi leh sathar ka kap a, amaherawh chu ka kap hliam ve ve tlat mai a chhui a ngai dawn a. Ka sawti lai sawn a bawk a ka tia kan han inkawh hmuh kan thleng tep tawh kha saza chal hi a rawn tlan phei pur pur a hmun leh hmunah hianin ka lo kap a ka lo kap thlu der mai a chuan an thianpa in umm keiin saza hi ka lo chan ang a in thian dun khanin sathar chu an en ula tia pukah hianin a lo bawk a, ka han kap leh a, ka kap thlu leh ta sathar chu. Chuan a sakhi kha engtin nge kan tih dawn an ti a, ngaw ro ah hei pawh hi a rit tawk tawh viau a, kan ui lo lam ni lo sela, a sakhi kha chu a i chhui lo mai ang u hmiang ka tia, sakhi kha chu kan chhui ta lo a, pahnih lu hnih chu zing karah chuan aw chaw ei khamah chuan kan hawn ta, a nuam ve thin khawp mai. A nuam deuh khawp mai kan ngaihtuah thin a, engpawh ni se hei.